anime in chan na chuan lui kambula in lian tak mai chu lo langin chulai hmuna chuan mi hausa tak tak te chu an pung khom thina ani na taka chun chulai hmun chu dan phallova thil lam na hmun ni in mai che mel tha tak tak te chu an li lam thina ni an li lam tur dot le chu naw pang kum som pali le ka upa sambar du om tak mai ani a mei chia chu leituma anin chu loi loi lai chuan a magic metal creation hong chon cha bi chu siamin ain chu azalen ta ngala chu vele silai chu siam le ngalin pipui ho chu akap ngal pop pop le lama athurol pui mait anga in thuam nu chuan guard ho chu amma china lo ching fel ve mek bok hol lama diai chuan miten om ho chu alo kap hlum mia mia ain rin lo lai tak chon sipai pakhat chon aron sa thok lop chu pa chu magic user ania a thianu tari chu ama pui turin aron thleng phei ve ngal sipai ho chon hualin an bei ron ta ngala tari chuan a thianu doi thu cham lai chu lo veng char charin building chuan te puak dur on lama chuan mai che pakhat ma haile an leader lu ko te chu lo langin chulai hmun atanga tlan chiat tum te chu an lo chang rana chulai hmun nei tu le abul tum tu ni bok tlan chiat tum lai chu muin lu ka chon akap hlum ta hala tun hun chu lo langin assassin panhi te chu misual por khoi tu te ta thatura thupek an nia assistant chuan misual ho chu engwanga that vek lo nge ani chu azot chu pa chuan thatura anti te chi atha thin thu chuan a chang le ta ni chulai hmun chu chua sanan tum lai tak chuan an omna hmun chu ron hu chuakin motor chhunga chon rang thei ang berin an lut ngal vat sipai tam tak mai chon an zui ti chu muin motor thunga tang chon an kap let ngal sipai ho chon kap let ve ngalin reilo te hnuwa an motor chu an kap puak ta tur mai ma se an ruam man na vek chu lo ni in motor chhunga tang chon an lo zuang chhuak dai to hi lo ni a an chol ha dam lai chuan assassin pa chu in puangin anau pan te ta tangin assassin ni tura enkol seilen ani thute chu asoi chuaka mai chian ne na chuan ami sona a khoi chan chu injir tran tir ani awangin training petura thupek ani awang chau ani thu a hril mai chia chuan min ngai ne ngot su mi thar kani lo kan class to par kani hi tina chang let chu vele mai chia chu pistol chon atin tamai a pistol po chu a hriat lo hlana alak sak ani thu a hril zui ngal mai chian ne na chuan mi thar te che in an man rual lak sak thei tur khopin an tho puite an ring thin professional chu nila tuma I ring lawang ti na zil haw asilai chu peletin amufel chiatia mai chia chuan ka kap don che ati tamai le ma se chu pa chuan alo hlau na samai muro alo ti deuh mak a pistola silai mu zong zong chu alo la chuak vek hi alo nia atuk zinga chuan assassin na a chol san ma amison hnung ber ati hlotlina wangin an boss chuan lom thu aron shil passport lem le thlona thike chu la chuakin Japan ram lampan chuan an thluk chuak ta ngala ma se an thlona chuan na chu hijack ne ta tlat mai le assassin pa chuan ama an noi bau theina na an organization haun tho ani ti chu a hre thiam ngala ni kok pita chuna lut pheivat pilot pahni le chu an lo that dai hi alo ni a jet fighter chu ron lang zui ngalin an thlona chuan chu aron ka pok ta dur mai ani Khawvela assassin Fing le hlau omber chu an noi bau theita ma se mun mak tak me sun aron har chuak pathian nu choron in larin Khawvel dang magic Khawvela a Piangnawn tir le tur thu le a hriat na hlo lovin a thiam na zong zong te chu alan nei vek tur thu a hril ma se phut len nei in na poimo tak mai a tho sakangai do na chu a hna tur chu a Piangnawn le na Khawvela an hero chu a tha sakangai do na ni pathian nu chuan that tura ati chan chu hril fe in a Piangnawn le nu komsom priat nuwa chu pa chuan a powar chu Khawvel ti chian vek nan a mang don ti chu a hriat awangin chumi hmangai chon da that mak chu a do ani chumi nuwa skills tam tak mai chu mu tirin adu ber panga thang turin atia Khawvel ti chiat tum tu hero setan ta a hni theina na tangkai tur skills chaber per chu thlangin Khawvel thra chon thon thlak ani ta ani noble chung ko ming thang tak tu tha de assassin chung ko chon Piangnawn le in apa chon a minga luk ti chu asa Khawvela assassin Fing le thaber ne turin enkol se le na tum ru hle kumsari nuwa luka churon langin ram hnuya chuan training nei pa in sa lo pel mek thalka te chu thiam hle in asa zu puika chu anu esri chuan siam sakatum ma se luka chuan lo phalavin andun masa thiam na mang chuan ataksa ti chakna na ei tur tha ama mo chu ama siam ngei aduani chumin nuwa luka chu rum thuru ka chuan kalin apa chuan in post dan chi sang sang chuan in post turin atia kar khata voi khat tal ataksa chu en dik sak thin an chung kwa hi alvan lalrama doctor chung ko hriat hlo beran nia chu mai baka assassin chung kwa an ni tel bok lalber ni na tang che in thupek la thinin an lalram chu boi tum tu mi hausa le thil ti thei tak tak te chu an phu tok shrem na an pe thin ani
ataksa en dik zo nuin apa chuan tuat hade magic ai dong turin atlin tok thu a shilta tuat hade magic ai hi an chung ko in hlan chon thil ni in a mang tu te chu an khom mu a fi asota magic power an mu thei mai baka night vision ani tel boka assassin ta chon manro tangkai takani amit an zai zo nu chuan anu chuan tua takin cho te chu a bar vela anu khosak dan chu lu ka chona tur chhuak thei ram chumi nuwa apa chon amit to ma chu a phel sak a magic ai mang chuan an ram chung chu mu thei vekin mun hla takami cheng te chu awa mu phak fekani magic zirtir to tur mok turin anu chuan lu ka du lo chung chu mai chi angina chai reilo te nuwa ani mo churon thlekin azirtir to tur chu mai chenau pang mai alani wangin lu ko chon makati hle lu ko chon magic zir turin alanau pang de uhlek lo mo ati chuan lu ka pa chuan ama ang boka nau pang talented ani thu chona changlet lu ka ma chuan mai chenau pang ani lo je chu mu tirin fire magic powerful takpa chu akap chuk ta ngala in mel shetirna nain aming chu dia vikone ani thu chu a hril zui ngal in mel shetirna an nei zo nuin dia I chuan kum thuma au pat jok thule karni chung a train tur thu chu a hril mana anei tamle tamlo tes na tur foston chu pe in amana chu foston chunga chon chung lu turina tia foston chu aron eng ma se lu ka chuan amana chu athunun zo ro tak lo mai arin ai deng lu ka chon mana chu alo nei tama foston chu aron khi thot chu vele dia chuan pai vat turina tia chunglama chon vom chho vakin foston chu apuk pa dur mai ane anu le pa te chu an non thleng phei ve ngal dia chuan khur zoi zoi in thil omje chu a hril fia achunga chuan an thin rim viau don emo ati man ma se lu ka thil ti ani ti an hriat chuan anu le pa te chu lom hle in a fa pa chu tha taka zirtir turin an ti ta zoka atuka foson mang chuan eng magic tenge a man thei ti chu te san tum le a amana chu chung lutin fire magic chu a mang thei nge water magic chu en chin le in alo la mang thei cheu element pahni a mang thei chu di chuan makati hle arle win po chu en chin le in chu po chu alo la mang thei le zel element pali mei tui leile borok te chu a mang thei vek ti a hriat chuan di chu phur hle in training chu an tran ta ngala ataksa chung omana chu feel turna tia ataksa nin chu in thlun jom tirin spell chi sang sang chu arel ruwa chu naron lang zut zut dei chuan doi thu chu cham chuak turna tia ma se lu ka chona chiar thiam tlat lo mai dei chuan spell pakha chu azir tir lu ka chon asiam ang che chu asiam ve na a ma se athu cham chu adik lo wangin anthil siam chu chu enang thei lo ane lu ka chu injir chhun zom zelin ma son chak ema wang chuan dei chuan makate zok hial lu ka chuan spell thar siam sak turna tia dei spell siam chok chu ol sam takena siam chuak spell om sa chu siam dang lamin magic thar an siam chhuwa thei chu an ringa lu ka chuan ranga chak siam chhuwa theina spell chu hrilin dei chuan doi thu chu a cham ngal mak tak main dei chu a zoi ngal vek lu ka chuan doi thu chu a cham ve china ol sam takin ranga chak chu a siam chuak thei bi ka de atuk zinga chuan lu ka chuan rifle creation spell mang chuan silai a siam chuak dei po chuan a spell chu copy in ol sam takin silai chu a siam chuak ve ngal chumi zo lai pui chu a siam chuak le kap chin ngalin an omna hmun chu a ngor king tur tur dei hlaulo tuk chu a rak chel chul mai ane chumi zan chuan dei chuan karni chu alo ne tareng mai kangai ngodang cheti in luka chu akwa luka chuan titanium blade lunglu po zai chetai siam zet mai chu siam sakin magic azir tira wang chon lom thu a hril dei po chuan thian thatak ani reng thei nan a thi or lai four stone aro mai chu apelet ve bokane chumi nuwa apa siana chuan luka chu tan ina a hroi ta chulai hmuna chuan a skills te chu cher siam atum thu a hril luka chu room pakhata chuan alu puita mai chia chuan anuna chu chu asak ram turina lo ngen ngoi ngoi luka chuan minun rong tak ani thule mi atha zong zong te chu a soi chuk ta vek mai ma se ain soi thiam zot zot awang chuan aku chu atan sak mok tu vele ami zetik tak chu chuakin luka chu demonin ezo vek chiro se ti te in an chia alo bor bor luka chuan anuna chu alak sak ta hala tuti line mun pakhata chuan mai chenau pang chu lo langin an re thai ema wangin a chung te chuan thi turin ram hnuya chuan an hnu chia top mai hi alo ni a dam kho chu tum ve view ma se ching ne ko ham tam tak mai chu ama e tum chuan an ron chuak tham tham le lama luka chu anu le pa ten chuan bazar pa in an ram chung chu an fang kwal vela chumi pa chu mi pui ho zinga magic power nei chu luka chu na zong kwal ma se ami mu chun chu putar alo ni a hetia magic power nei a zon chan chu ami sona pui tu tur mi talent takle rin tlak tak adu wangane kar khat nuwa luka chu sapel turina fe chuak ram hnuai pilrel taka chuan
Jing ne tam tak mai in mai chen nau pang an lo hual thup mai chu am hofu rang fashion in nau pang pui tur chuan a zuang thangal Fing hi ho chon ron bei zui te halin Luka chon ol sam takin a lo that mi mai ani Luka chuan arila tramani ti chu hria in ei tura siam sak mei chia chu in rem siam na nei puin anun na achan hima wang chuan arul le nan rin om takin arong bol tur chona tia mei chia chuan kadam chung ini tan karin om rengang ti in a ming chu tarti ani thu a hrit zui ngal le lama pathian nu chu lo langin kumsom li kalta khan Khawvela sipai commander thaber chu hero noi bo tur chon a Piangnawn tir le a mihlo omle powerful tak mai ani to MT chu en chin ma se chu pa chu mitha chhezor khoi tak mai lo ni in hero bei tumna chhete ma anei lo hi lo ni a kumenga mazat nuwa tari chuan kumsom pahni mi luka chu master tia kawin amutui lai chu akai tho training room a chuan tari chuan athom hno chu phelin luka chuan anau pan laia apati dan ang chia chuan atak sa chu en dik sak tari chuan amisuna apui theinan luka chuan assassin thaber ni turin training ape thina ma se fei chia chu amang thiam hle ni na lang chemte mang chuan bei turin atia Luka chuan ol sam takin a hne ngalani man ro thu ruk ol sam lo chu assassin tan chuan atangkai lo ti chu hria in a magic mang chuan fei ul the thei chu a siam sak a man ro thar chu en chin halin a che ta na tang chuan mang thiam hle ani ti chu a mu thei de hne na tanga adon folston chu Luka chuan zir chiang in folston than hem tak mai chu a siam chuaka amana mang chuan chung khat le vekin engtik ni emo ral thu matan man atumani chumi nuwa apa sian chuan assassin na I tho theinan Destined hung ber ipal tlang photangai atia chu ate sun hung bera chuan apa chu a bei ngai don ani Destined hung ber chu ram hnuai chuan an nei ta Luka le sian te chu anin bei tran ngal Luka ke chu apa chu na ti tlia sak rang farhanin Luka chu tlan che in a ke chu a hil ngal vat Luka chu assassin Fing tak ni ma se sian chuan a thang kama chuan hruai lutin nung lama tang chuan a ron bei zui ngal Luka chu alo hun man hlo sian chu phim khur lein ram hnuai chuan a be bo le ngal dei Luka chuan a be ru na tang chuan ko chua tumin ruam man na nei ta sian chuan ding lama tangin chimte chu aron vom phei ol sam takin Luka chuan alo bum vai lama tang chuan aron vom phei le ngal Luka chuan alo sat per zau chu vele chung lama tang chuan aron bei le thut ma se Luka chuan a che dan tu chu lo shelok sa vekin apa chu ol sam takin a hne thei ta ni Destined hung ber apal tang nu chuan sian chuan Luka chu amisona hruai ve in mi hausa le thil ti thei tak tak ei ruk mang te chu an da tha mak mak chuta apa chuan mi son poimo tak mai chu apeta mi hausa tak tak te chu boina nei mi lova a hnai thei nan le ol sam taka atha mak mak thei nan sum dong mi anga ain siam dang lam ngai dona tuna tang chuan ilik baron ani to thu chu shilin kumni chungot sumdon dan zir turin sumdong hausa tak palor chung ko te fapa ang chon a khosak angai don ani Luka an thla na party na chuan to tha de chung ko branch danga mi rona a chon boina siamin ama aya no pang zok le nep zok chu an chung ko how to lu ber da tu ni thei tur din muna ading lo shim shim ti in ama aya a chak zok dei thu chu a au chua puita chiam chiam mai chu ta sian chuan nang ai Luka a chak zok ani chuan chung ko how to lu ber da tu ni turin ipom thayangem ati ta mi mai tuna in beirule ati rol chuan Luka chuan a ngunga chemte alo tin der to chet po a chman lo ni in alang a chak lo nu po chuan latlom du chuang lavin Luka chu neka tum tamai a ku chu alo man deu chat chuata chuan nem betin a ban ru chu ati tli a sakrop pona chuan in muin rona chu ain mu niam lo tuk lo nan Luka chuan tu tha de thla piang to a zonga la chak ber a pa sian chu a hne thuwa hril ngut nam jang le siam zet mai chu in sharing nan pe in eng tik ni emo an la tho dun thei ngei chu abai sai ani atu ka chon Luka le tati the chu maltiu kholam pan chon an chuk ta tuna chon Luka ni to lavin ilik baron anga khosak angai to dona fangin asam rong chu a thlak zui ngal khopui chunga chuan ma hai chu lo langin a thian te nen chon ei turan mu ve theinan ti in tur kain na chu an thiam ang tokin an thok ve ani chumi ni chon wa asura wangin poisa an thok chuk tem theilawa chol ha dam pa in hlim taka anin kom khom lai chuan misol ho chu an ron lang thut ma hai chuan a magic mang chon peile tin a thian te chu tlan chhevat turin atia ma se misol ho chuan nang chingin an man ta vek mai fasha enkol na hmuna chon an hruai ngal chulai hmun enkol tu chu torana ania misol takani in chunga chon lotin an thede dang po chu an lo man vek hi alo nia kar kha chungan rin tur ei tur tlem te chu pe in siam chop turin an la te zoi chulai hmuna chon na ha thlak tak tak tho tirin anin suk mai baka puan te chu an thui thina
nung chang thavak lo le phun noi te chu an tim heklo reilo te nuwa lal upa hamela churon thlengin toran kadu ka thlang fel to e tin poisa chu ape ma hai chuan thil om zia chu alo man thiam ngal ewa I chuan thom no moi tak mai chu hain lal upa hamela chuan a chhuak pui ta dai mai chumi zana tang chuan zan tin deuh tho ewa I chu mi pa che sang sangin an chhuak pui thin ani zan khat chu noi ni beidong lo tuk chuan ti hi chuan mi pa tu ma in min tu to lawang ti in a mel that tak mai chu a zai rang ta vek mai kum ni nuwa chuan ma hai chuan torona le a thian pa ti in belai chu a hrefu ta ani po chu zorvian tumani ti a hria dual chuan chak thei ang ben chulai hmuna tang chuan a tan chuak ngat a mel that tak mai chu zai chiat veka tum lai tak chuan luka chuan cha kha in me lo alo ti a me chenau pangte chu luka hnena chuan anin mel hriat tir chulai hmuna chuan ilik baron ang chuan kalin an zinga pakhat chu a hnuaia thok turin la ka tumani ma hai chu thlangin aman chu a pe fel ngal ma se torana chuan an la poi deuh hleka wangin ni thum hnuwa chi apek thei thu chu a hril an lak bo ma ngain ma hai chu koi chiat atumani chumi zan chuan torana chuan ma hai chu a hroi chuak ta ngala ma hai chuan bei thutin sakor to lai lir tang chuan a zuang chuak chulai hmuna tang chuan tlan chiat atum ma se torana thrui hroi chuan reilo te hnuwa aman le ngal luka chu a hun taka ron thlengin chuak ngal vat ro aron tia torana thin rim na tuk chuan an pani chuan hra tan man turin a thrui hroi chu thu a peta ngala torana thrui hroi chu ol sam taka hein torana po chu aman ngal bokani ni ngamazat nuwa luka palem baron peine se chu lo langin afapa en koldam sakawang chuan asum do na bultan na tur dor zau tak mai chu lo manatan a pe a ina chon ho in ma haile tarte te chuan an lo muak zanri ei hopa chon ti ti in ador thar tura chuan mai chelom zong cosmetic mai baka ei tur thlum lam chi zor tumin ruam manna anei thu chu a hril hemi mang hian nobul ho chu a hnai thei sota ringani atuka chon anu le palem hnena chuan dora athil zor tumte chu a hril ta a Mrs Mirai chuan luka chu angai na vaklo na chungin luka chuan a product siam chua vuntin nong thei lotion an Khawvel la om ngai lo chu a mu tir ta a lotion chu a mai chon hnoi chinin tha ati khera mai le a mai vun ro vek to nongnal mai a mu chuna phudeu zok moisturizer chunga makeup chu hnoi lein ala in vo rem chi azui a mel chu a thlak dang lam mai baka in hnoi ati nom em awang chon a product siam chua chu a pom sak ta ni ni reilo te nuwa dor chu hongin a dor hming chu orna ti ania an product siam chua chuan mei chi ho chu a hip em awangin luka chuan ma hai thian te chu dor ngak turin a chhor hloma zana chuan luka chuan ron lu duan om ti chu a hreta a ail pui company dang ten ama ruk bautuma an ron tirani chu a ring thiam ngal a chet po ngai lovin tartile ma hai ti chuan an man ta ngala an panhi chuan assassin pa chu phuar betin hriom thei ang perinan siam atuka chuan luka chu de mutur chuna kalta a de nen chuan magic spell siam dun pa chuan in komin ni lengin hun hlim om takan mangduna luka chu ador bula chuan thingpui in paina chol koya ilik baron ani hun chung chu a top trap to thu tartin nena chuna hril ma se ami suna chuan hlawtlingin asum dona atang chuan mi hausa le thil ti thei tak tak le chu mershia thale thian tha taka asiam thei pha ani chumi hnuwa luka chuan ma hai chu a assistant manager ani na angin ador chu ankol chhun zom turin akuta a hlan ma hai thian te chuan ama awang leu leu anun thar nei thei ania wang chon lom thu hrilin luka chu an thla liam luka le tarti te chu an kholam pan chon an hota an hokonga chuan ul monster pathum hlau om tak mai chu an ron chuak thut tarti chuan an driver chu biru fat turina tia eng tiang che inge ma son to ti chu hredu in luka hnena chuan ka chen fel tura daro atia chinghe pakha chu voi khat khoya athat ngal apahni na chu awin magic mang chuan athat le apathum na chu tla chhe in a fai mo chana kho hlum man ta thawa ram sakol ho chu anon chhuwa tana wangin luka chuan hero setan ta chu reilo ti aronin lar thoi don ti chu a hrethiam ngalani ina chuan thlengin anu chuan alo kuwa ngal chung apa mudur chuan kalin apa hnena chuan eng tiknia emo de chu nupuya nei adu thu chu a hril zui ngal apa hril hailo tuk chu anui zakher mai luka hnena chuan a solo mission masaber tur chu a peta a damdoi atol ruk thei nana ramdang hnena an ram thuruk ral thin tu noble ei ruk mang chu ada thata ngai don ani aruma chuan an mission tur chu an zir chiang tak ngala tari chuan an target tur chu count azubani in an rama drugs dealer lian ber ani thu a hril ni reilo te hnuwa luka chu count azuba party boss se a chuan somve ania luka chu a cosmetic siam chu awang chuan lar hlein mei che ho chuan an lo bor lui lui
anupui tan bik liu product man tau tak mai aken sakawang chuan azuba chu luka chunga chuan alom kheramai ni reilo te hnuwa Jax Lord azuba da thatur chuan luka le tarti te chu an che chuak ta luka chuan a magic eye chu activate in a sniper rifle hmang chuan hongzali somli nei tu pa chu aka phum ta mak mai ani ma hai chuan lukan holy weapon zong tur ati chu a hmu tir tun tuma holy weapon a hmu tir chu magic spear gai bolk ania ma se anei tu pa chu setenta meknes ni in anzon lai mek hero po chu ama ngei chu ani an ring bokani chu mai baka an ram thenom deite rama chon civil war a chhuat thu chu a shil tamai le deite chung kwa ngei po chu in dawna chon hnu lu ve an nia melmas paita zinga chuan setenta meknes chu atel ve thu a shil zui ngal atuka chuan luka chu diai mutur chon akal ngal vat ma se diai chuan hlau thong la tuk lo turin a lo tia rel ru ti thoven pa in diai chuan luka chu len chhuap puya som luka samrong ang chain a samrong chu a thlak ve a an panhi chon chu chhun ei dunin diai chuan restaurant a ei tur chu tui ti viau ma se luka ei tur siam chu tuya ti zok dai thu chu a soi hunlim om tak an man zo nu chuan luka chuan a ho san ta akal liam chia tia chuan sipai ho chuan an thom hno chu phelin diai chu chibayan buk ngal diai chuan indona hmuna kal chu a hre hle ni in alang a tap zoi mai ani ina thlen chuan luka chuan hliam tur pakhat apa chuan alo en kol mek ti chu awa hmu siana chuan chu pa hena tang chuan na poimo tak mai tho tur chu hmuin afapa luka chu chingfel turin duwa ma se ada thatur chu dia vikone ani thu chu a hril tamai le luka chu a thong hle ani ti chu hmuin idu phot chu ni hnar thiang ati zui ngal luka chuan engwangaram dang boina in rol nge anni chu azon zui ngal zat siana chuan shil fe in vikone chung kwa te chu indona chuan an chaklowa wangin double sual tak tak te chuan diai chu a hmel that ema wangle magic power chak tak ane wang chuan nei ngei tumin an zui tangeya diai po chuan thisena luan bel zel lo nan mel makuta in pek mai po chu alo rem tia ma se vikone mi puite chuan diai mel makuta a om mai tur chu du lovin hilsipai an din ta ama hroi turaron kalpalai te chu an lo that ta mak mai ani an ma nei roi tu dik tak chu diai pa ani thu chu soin aroi chan jok tak chu diai chu that tak tak lavin thi ang takalan tir turin duwa chu diai chan him thei dang kong om chun ani wang ani tardi chuan in beina na amana a khek thei nan luka chu apui tur thu rilin diai deram lampan chon chak thei ang berin an tlan ta ngala kongchan ve an thlen chuan tarti mana chu zawin awin magic chu ake dar ta vek mai tarti chu hnu chein diai deram lampan chon atlan chhun zum le ngalani luka chu in dawna mola chun a thleng ta vikone kul melma sipai tam takin an lo hwal thup mai chu awa hmu sipai ho chu zir chiangin magic mang thei sipai commander ho chu amal te na kap hlum vek Fallstone chu a thal fang hmora chon ta in sipai ho chu a bei chhun zum le ngal an che boy lai chu vikone sipai te chuan rem changa la in melma sipai te chu an bei le ta ngala le lama luka chuan sound detection skills chu mangin mun olai atang chuan tuma hmulovin kul chhunga chuna lut dia in luka a hmu rol chuan alo kwa ngal dia pa chuan in hmel shetina nei in a hming chu dilim vikone ani thu chu alo hril luka chuan a ruam hmanna chu soin an omna in chu an halanga dia chu ama le ama in that ang taka alan theinan sepai ruang chu an hu chia donani chumi ma in luka chuan dia chu tukver tang chuan ama wang midang na tur hmu sheom ati zia thule tu ma ta ani lo tur je chu au chuak ma support turina tia tukver chu a hong chia tia luka chuan magic power chak tak mai chu a feel ta ngala magic spear gable chu aron lang chhun zom ngal vikon he sipai ho chu thal pheng phungin dia lampan chon a thlok phei zel luka chuan a magic missile chu aka phei ve ngal setanta meknes ra khata lo ding reng mai a hmu rol chuan magic canon lian se me chu siam patin akap zui ngal setanta chu ka fu chiang viau ma se engtin ma om lovin a chal chia chu thia a a strength skills berserker chu activate ngal a strength le a magic power mai baka a attack le a defense na sa takina punbel luka chu in bai puya chawin a chakani chuan annun na azu tur thule a sipai zong te chu a hnu kir tur thu a tiamani dia chon beilo sham turin angen ma se luka chuan night ang ni lavin assassin angin alom ka bei don ti in hlau thong lo tuklo turin alo tia luka chuan dia pa chu thush tu wa hruain setan ta chu intiam kamna anai puita anim beina chuan setan ta chu alo thiani point asipai te chu in nu kir vek turin thu pe turin atia setan ta chu phur to hlein a magic spear chu activate ngal poisa thirin le to vele in bei chu kan tran ngal don ya ti in a for tho ngal le tla thleng chia tia
missile lian zet mai chu aron tapuak ngal tur alan danin lu ka chuan ruam manalo nei lok sa vekin setanta inrem siam pui tura an kal ma chi khan missile lian zet mai chu van theng renga akap chho dai to hi alo nia missile chu apu anat em awang chuan lu ka po chu thilek lekin ain hil ngal vat boina zong zong an chin fel zo tuin lu ka chuan dia chu an ina roi hoa ta hiana to pani nexa enemy recap le tournament do ni chuan comment na lama khan enemy tin lo comment vek donia comment tam dan na zerin enemy ngan recap le donia